ram huai pu ka kalut ziak tu PC land bak vom te pu ni nge ya hriat nen kan khoi nuai kum in February tla khan ani zat ka chiang talo ni lai ni chu ani nge khan online pa in kamu mai maya chutia thamuang taka kamutia ite lai chuan ka thian pa pakhat JCB zui thin pakhatin min lo kola hawlong nen kanin kalpo na kong an lai mek lungmoi ram phung ko lui hnar lam lungmun an lai na phung ko ni nge ya an hriat mihring leng han tur ko a oma puk ko thuk takan lai chuaka puk ko chunga tang chuan thil rim chheui thang hur mai aron thochiam zela lunglian pui pui te hi aron lum thut thin thu le an tlan che zeu thin ti minon rila abula hian ri buk an zara zana phei chuan an mu thangam manglo ani ome thom mak tak aron chuak thina helai mun hilai to su ti thom te an tha thin ni om takani kalve tur le ri pui turin minon som ta chiam maya kei hlo nei lo le ton hriat nga mitam takin thang chu hi langai tur khopa sa po kap tom to chu min thamon pui ve po anima na le kan khuwa tangin hlavak lo boka kain siam chu ka karam chua do na ka ti zia angin silai pahni le torchlight pahni ka kenga kaliam ve ta hal maya mutui nan tik te khat ka pai pon ve tra ta ka thlen chuan an lo chol thup maya tlaidar thum vel ni ta in ka hria ka thian pa chuan phung kom na chu min ko hmuwa kalpon kal hnai ngam to lo ni a cholpo chol lo chuan ka va en ta ngala apuk chung chu athim em maya thleron tha chuak chu alum pupa arim chakher mai puka chuan lua fin fia ka du ta tlat peka ka thian pa le na thok dang ho chuan an rem ti lo na samai ma se an nia wangin thul ka tum bau lo thingpui te ka in te a torchlight le silai le champui ka kenga silai chu ka akmaya ka hnar puana tuamin ka luta thil dang zong ain arim ber kha hreum ka ti a then lai chu ate in je fe anga ya tuya tling hlek boka ka lut thuk viau to ti chuan puk chu a zau thata em maya ka hoi kual vela lungbanga thil lem ziak ni om tak te ka en lai chuan boruak a in thlak thuta a vot ta em mai ka ngai tha chia lowa khoi tanga ron chuak nge ka hrelo orol thum tak hian engwanga ron lut ngai ni helai hi karamani hi bak vom te pu ati ni berin ka hria ka ni hi ati thum chura ka chun kuala engma ka hmu bok si lo helai ram hi ita ani lo ka thian te khi voi khatma lo ti buai to su ka ti chia mai chu tu moni hian ka hnung lama tang hian minron nam leng lop maya ka champui hum lai chu ka thlau chiang kher mai ka light ero ka thlau lo hlawa min nam tu chu ka chhun nak chuan putar lu tuak vek mel chhali tuk mai le rim chhezet mai chu alo ding tau maya mulanga em le ngala a hmul zong chu a tuak vek ani ka sila chu ka la a ka tuma ka tin lai chuan min ron pana min pet leng talop maya ana kher mai ka silai le light po chu a per chiang kher mai ka light chu ka tlana ka vachara abula chuan ka champui lo om hlau mai ka van lom tak em ka lavata ka chun kol le tur chu ka bula alo ding reng maya ka thei patop chuan ka sat ta a fu pon ka hrelo atlang pop hian ka hria ma se a tre tuara a bo ta wang mai ka zon chiam hnu po chuan ka hmu ta hau lo voi khat ma ka thian te lo ti buai to suang che helai hi I ramani bik lo ti in ka au ve ta chiama puk chung chu a khok thadu rum khop mai thil rim chhia po hria tur om tak lawa chuan chhuwa san zai ka rel ve ta a ka chuak chu tlai dar ru ka lo pel to a buka chuan ka thian pa le a tho pui te ho chuan min lo ngai chang thapa zo na tam tak min zo ta ma se chan ve ka tulin ka hrelem lo boka tuna chuan hlo tur om to lo ti bakin ka chang lem lowa puk po arim cha to lowe ka tia an ma nia an kal hre ma wang chuan ka va hruaya thi chu aloma ma se arim cha to lowa makan ti ve kher mai ram huai nula ziak tu
masanga FWS kauran hruai tu pafel takina atlai rol lai kumsom pasari vel ani laya athil ton min hril hi amak danglang ma kan chhop chuak le ange he thilaton hun hi kumsang hajakwa somriat paruk July tha ania junior department zirtir tu ani lai ni apam hing hi ka hreta mai lawa afapa ka ti hi he thumin hril tu hi ani ti in lo hrethiam mai don nia serlui bula apa in lo nei thina injini tlaya lo tanga a ho chuan serlui sanghatam zat mai buar khat lai tur lo fuan khom chu hmuwa atuk cholni ni ma se sangha chumana chak tatlat maya afapa hnen a soi chuan afapa chuan pathian ni sia baka sunday school lama katul sia kal lo mayang tina hniala ni ma sela apa chuan kal ngei chu du tat sia wangin gelatin bom chu voisom palivoma siamin phur lo tak chuan apa nen chuan jing ni chuak mai nan zui chuak ta a kalkong la chuan hnimin palkuak chopangai ania dai tam em mai boka khua tanga serlui than ma kongchan vevel bel lei kon anti an than chuan an pi arala an ma ni tok zong mei che pakhat local hi an hmuwa an omna alain hlat awang chuan NG lem lo chuan an kal zela in chung dung chen or chon local manang tia chuan ral hlataka an mei che hmu chu an ma chuan alo ding reng to maya mei che sang lang samkir hangai no bei an tiang chi hi ania leather jacket dum ha in puan chei abia a puan bi hi fuale mawangin pheko ka bun lo po riat thei lowin a khu thaveka ram hnuai kong hnim takle dai tam hmuna kal ni si a hu mi box si lawa apa chuan tunang jing ma taka meichia le ngal ram hnuai an sia khoi angai kal don tina zota chu meichia chuan nui arpa in kolasi pakal atum thua soya afapa chuan apa bengbula chuan mihringa ni theilo ram huai ani hi atia apa po chuan ani don hi tin akal san le tamaya afapa an kalve tur chu ama ading tlat maya ngun em mai hian mun le muna a en tareng maya rei tok fe ngoi ranga chunuin athir nu chuan kha bom in vakeng nam ve aron ti tamaya aroksaya abom a hra thei tamai chu makati khop maya apa au atum la in kongkoya alo kal liam dei to mai sia ma ni chawakal ka pe to lo sangha po karon en vek to kal lui ma la ke si chan ve bak in man chuang lawang min ran zui ho le mai ro ti na thema a hlo awang chuan lalpa min ran puila huai sen na min pero ti na tong traya chu mei chia chu tlan pelin pa chu thale ta a liam thenga sangha an han bom chu yan ang thei ta reng lo maya mile nga an bom hnu poin ke chan vevel bak chu an man thei tamia lawani he thilan to na tanga cholkar ni hnuwa chuan he meichia tho hi an khothen oma ain lar le a an khothen oma chuan pau palam to otorek sokhalin khothim ma dewin kholu don kong thlang kam hling jinga meiche pakhat leather jacket dum ha pon fen ching feng sam ker lo tang rang mai chu hmuwa ama mai chuan lak chu theilo awangin kho chunga tlangwal ho chu apuna tlangwal panga lai mai chu meichela chuak tur chuan an kala chu meiche tan na lai kham an thlen chuan ling jinga chuan alo la tang reng maya mel chelo ngai no be tak mai pon fen ching feng boxi chu chan chua po an phur tlang khop mai har salutuk lovin chu meichia tang chu an la chuak thei tamaya ling jinga tang ti lo chuan ataksa ling chunna emo pem dang engma alo nei lova ala chuak tu te po chuan mak chuan ti viau na in ngai that lo na ro an nei lem lo chutia himdam pia la an lak chu hnu chuan ka be khilai a khian ka thei hila mino lak pui te u tin an chak tlang lam chu akoka tlangwal rol ani boka chutiang ang hun thim don nei to nula le ngalin ram hnoi lama kalpuya som chu an phur lam khop maya nula bek thei hilna mun an han thleng chu puk zau thadeu mai hi alo oma mi parwal ani boka meiche bek lampo ngai tu to lovin chu puka chuan amalte tein an fight ta theu maya
mei che om ne mel tak a lang si chu a tuama chuan an hne ta reng lo mai a an zinga no pang ber le fight hnung ber tu chuan an ngai tu chianga a thian te bula chuan he mei chia hian pang tiluma nei lo reng a ti tamaya a thian te po chuan a han ngai tu chianga pang tiluma nei lo ti chuan tha chuak ve ta a bakleng in chu mei chia chuan tlan chiat chan tar ngot mai ani he min hnuah hian painer ke ma ein lar ve le ta thunga heta hi chuan ara pom zawng in a che ta thunga vai ho chu en siam chiat khuma a bop te thlonin a pua vai ho hlau chuan an kem chu an ro san tar ngot mai ani ram huai ka phur ziak tu rin mua na pachuau tu na ka thuron post tur hi atong tupa team deputy speaker camping laya biakina asoi ani ti intrem sadon nia a thiar nom deuh nan keima angin kan soi mayange kumthar roi the don ania ma se ahmania ka lekha dona chuan phailama ka bd certificate january ni thuma thon thlak angai nge awangin kumthar roi the ve talo chuan aizol lam chu ka bike pulsar dts I 180 chuan ka panta a engma ril runom lo na nei lovin ka tlan zela selling ka thlen chuan hotela chote ka ya chuan dar sari vela ka chuak le ta hun puilai ani awangin motor to tur awm manglo ati thei ome le lama chuan khawar thlak viau ma se atlan chak thei a anuam jok in ka hria chutia selling khuwa ka pelfel hnu thui vak ka tlan lo tia chuan kong chak lama tang hian ka hming hian minron aw tatlat mai kai ngai tu a mi tran pui ngai an awm aniang ti in ka bike chu ka ti ding chata ti chuan ka ngak ta ringota kong chak lama tang chuan lung lo tla era thil ron chuk chu a awm nge ya I hnunga mihring ding an awm chuan en loin I hre thei mihring ni lo ran po hriat thei ka hriat chian chu ka hnunga chuan mihring ni lo hi a ding ani ti ka hre thei ti chuan ka ngawi renga ka hoilet ngam to lo chu thil chu muang changin an hnung si ta chuan a ron lon thawa a thu ve ta ran maya ti chuan kan in phur chu ani ta reng mai hlo na na men lo ka neya ka ril ru in le ka tongka in ka tong trai ba ka ne na te ka puanga chutia thui vak lo ka tlan hnu chuan a ron tonga ka hming chu dari ka nia helai hmuna hian kumngal ta vel khan ka thia atia tu hno ka ngai tu hian ka che sual lo kha amak ka ti ani kanin phur ta zel chu ania reivak lo hnuah chuan wala ding te ka sol ka thlau atia keipo chu ka ding maya chutia a chuk ti ka hriat chuan rem changa la in tlang ka tum ngala ma se arangin alo thu fel le mana mak deuh chu kong chuk zong tlan kan nia gear number 1 pon po tong ngai a rit khop mai chutia kan tlan zel lai chuan a ron tong le a wala mai pol I duem a ron ti le a kei chuan du e ti in ka changa bike chu ka ti dinga a chuka kong thlang lama chuan aliam thata a chuk na lai hmun chu mi huan bul a huan hming in ziak om chu rem changa line ka tlan ta vaka a hnu rei lo te a chuan in som bor vel om na hi ka thlenga zandar som pahnih vel ani to awangin an lo re thiap to maya ti chuan za po don lovin in hnai ber hotel chu ka kai thawa zan ria zinga kal le mai ril rukin ria ka dil ta topa munna vel ka siam lai chuan kota chuan gypsy hi a ron dinga aizol pan tur an lo nia chumi te chuan zu te la in kal le mai an tuma kai ngai tu a naktu ka tho ngai tur ka nei box sia an ni hi zui ve top mayang ti in zui tur chuan ka in siam ta zoka an hnunga chuan tlan ve zelin tui rial peng an thlen chuan an dinga an zulak te chuan ina darkar khat an din hnu po chuan kal chu an tum lo mel si a ti chuan a hla to lowa ka kalsan ta topa ka tlan zela tui rial peng ka pel hnu fe kong koi lo om kan kual bike headlight in an chun le che ti chuan ahma a alo phur nu kha ahma tak kong lai a chuan lo dingin a sol chu alo khai engtin nge ka tlan pel po ka hra to lo kani te in ka thleng chu ka dam lo ngal chara engti zia nge tiamin zo in ka soingam bok si lo ka mai mi thinin kha pitar mel kha ka hmuzel bok nen a hre om tak zet ani
ka bike an han ena a sprocket a zoom pathum hi alo bal vek to a rit ve takani ti chuan ka ti tu te kai ti zo hnu chuan ka u nau ten min thla a kha thil a chuk na hmun huan hming ka chin chi atanga chuin ka phur tan na thleng kha kilometer som panga ani phur thui ve tak chu kani ama ngai pon kum tam liam to ma se ka soya piang hian ka hmul thi ading ur thei ati he thu hi biak ina te a soina chan chu pathian chau lawa chuan thlamuan na om lo ti le ram huai hi anom tak tak ani ati a atong tu hi tuna chuan pastor ni in bial nei in hun mang to an ti ni in ka hria ram huai phur ziak tu thang te lian na kumsang ni le pakua ani empty chuka chiang che to lo chanu her tar som pani vel tang chuan lungle tangin not van lai phai khobula ka na tho na lampan turin ka bike chuan ka in khal chuak ta a atoi zong in na thial hi dar thum vela ka thlenga ka chol loka ka chol zo chuan darli a ritrep to man mo ang reng tak chuan ka kal le ta a vok pui lu tar bul ka thlen hian kong bula tlangwal korvar ha melo phar tu oma kalo chuang ve alo tia mania khohar taka kal ai chuan ka tia ka chuan tir ve a ka bag a seat hnunga ka da wangin kala son don mi ka tia ngai lo a thut thei tho mai a tia a mel po kalo en chiang lem lo kan kal le ta a koi thum vel kan koi ang tia chuan khoya kal tur nge ini ka tia min chang si lo kan hoile chu alo om to reng lo chu lo ni in ka thlau aniang ka ti a ka tlan let le kong thlang vel te kan en kol mu tur om reng si lo ka man mo bok nen midang lo kala chuan na tur chu lo zong ve to mai ro se ka ti a ka kal san ta a chuan koi ni thum vel ka tlan chuan ka bike hi chiang thei tlat lowa anung thei ta reng lo maya petrol kal tha box si ti ngai na ka hre to lo bike pathum hi an lo tlan hlo kan han cheka anung ve le maya kalila an tia o lo han kal ru karon u mang cheu ka tia an kal hnu chuan ka kal ve nga la tui fe chu ka tlan hnu chuan ka bike hi tlan tha thei tlat lova kong zola po number 1 pon apot zo ngora phur ka nei ni mo ka tia ka hnung vel chu kan vai vaka a engama om si lo ka tlan lui zela a topa chuan ka pe nen a thin to ngang lova ka ding topa reife ka chol man trak hi aron tlan hlawa chung hun lai vel chu zandar sari vel ani to ang a handyman pa chu two wheeler lo en kol ve hrep to ania an en thuaka atlan tha thei vele maya lo han kal ula ka ron u mang cheu ka tia an tlan liam hnu chuan ka kal ve nga la thui po ka tlan lo koi ni thum vel ka tlan tia angai ang bok chuan alo om le a kaning lutuk chuan zan ina thena phal lo ani hi ka tia bike chu ka side ta a mei chem na tur thing ka leitar chuan kan dap kuala ka chem ta a ka gamcha chu ka pha a mut mai ka tuma sana kan en chuan dar som alo rito motor light eng ka hmuta a aron hnai zela ka bulan rot thlen chuan thil om dan te min zota engkim chu ka hril veka ka bike chu kan han check kual le a thale mai boka chuan driver chuan kan hma han tlan la kan light en phak china zel ati a ti chuan ka kal tum na hmun chu jing dar thum vela ka thleng ve ta chaw ani